Aw, hello. Aw, pu. Oi. E, i biak hman em? E, biak hman e, biak hman e. E, a va tha ve. Hei, report kan an ngaithla leh thei dawn em? Tih chungchangah an an call che ni e. E, a ni maw hei. Kan hriat thei ang ang te report chu kan pe leh thei tur a ngai ang aw. Mm, mm, mm. Awle, frontline report pawh ni se helai ground report ang chi te pawh. Tin, tuna MP inthlan chungchang vel te pawh khan luh chilh ila a tha dawn riau in ka hria a. Kha anga report i pek theih ang ang kha min han pek sak la tiraw? Awle, awle. Mm. Awle, a hmasa in kan channel lo ngaithla tu Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa leh che u a ni. Manipur District hmun hrang hranga keini Zofa te kan chenna boruak thuthang kan hriat ang ang te report kan rawn pe leh ang a. A hmasa in Moreh lamah kan han tan leh ang a, Moreh lamah chuan a pangngai a la ni a, zing dar ruk atanga tlai lam dar hnih thleng curfew an la tlah dul a, chumi chhung chuanin ei leh in te an tul leh pawimawh te an inlei a, tunlai hianin central lam atangin security force tam tak an rawn thlen vel avangin Moreh lamah chuan thil duhawm lo a thleng lo va, inkahna leh bawmpuak tih vel pawh engmah hriat tur a awm lo a ni. Tin, hmun hrang hrang ting no pal palel kan tih te, Saikul lam, Bungti area, Kangpukpi, tin he lamah Keithil Manbi Khosa Bung, Kangvai, Sibunu, Langza lam kan tih te khangah te pawh khan engmah inkahna leh buaina vawiin lamah pawh a thleng lo a ni. Amaherawh chu Meitei ho an chenna Phairam district-ah hmun hrang hrangah anmahni karah pawh buaina a thleng a. Tichuan hei kan lo hriat thei danah chuanin nimin lamah khan Bishnupur district-ah Inhlawhpa ti mai ang hei hnathawk an ni a, hnathawhna ah khan a hlawh a tlem avangin ka hlawh hi a tlem tawh lutuk a, cheng zali atangin za sarih in min pun sak rawh tiin an hotupa hi Bihari a ni a, chu ani chuan khatianga an sawi kha a rem tih sak lo nge Khati khan an inhnial an inhnial kha an in lam an thlen hnuah tuna Meitei pa hianin a silai tuna bun relbawr ban hi va lain hemi Bihari hnathawk hotu hi a kap a, tichuanin damdawiin an panpui laiin kawngah a thi a ni. Tuna a kaptu Meitei pa hi A silai zawng an man sak a, amaherawh chu a mihring erawh zawng man a la ni rih lo a ni tih kha thu kan lo hre thei a. Tin, hei Meitei chalrang te hi i hmun khatah, in khatah hianin Imphal-ah a ni a, a inah hian hel 30 vel an awm thin tih police-in report an va hriat an hriat avangin He helho mi 30 vel man tum hianin police te an va kal a, amaherawh chu hel 30 awm an ni tia report an hmuh ang kha chu a lo ni lo nge, a mihring pawh an lo awm lo va, man tur an hmu lo a ni. Chuvang chuan a in bula in pakhat a kawngkhar an tlar chhia a, chutah chuan an lut a. Heng police te hianin hemi inchhung atang hianin gas cylinder te, tin tui dahna bur te, tin vacuum cleaner te, tin hei thir tlawn ka tan chhumna rod cutting machine te, tin tuna sofa siamna machine te, tin hei Vera, Verona Tayar Eloy a nia, chungte bakah chuanin innei tupa silai license te leh A nupui incheina a rangkachak incheina te lam khanin police te ho hianin an ru a ni tih kha report thuchhuah kan lo hmu bawk a ni. Tichuanin vawiin lamah khanin UNLF sipai volunteer pakhat chu a rambai Bengal hovin a lu a thi chhuak khawpin an lo vel a, an lo vaw nasa khawp a ni a, hei hi a rawn kir leh hnu an hotupa in U ho kan ni i ti na nge an tih khanin ka ti alawm hei United National Liberation Front kan ni ve a ni kan han tih khan ehe nangni 70 80 vel lek enge in nia keini te chu min hlau na nge a sang tel tak zet kan nih hi tiin ani kha a lu a thi chhuak phung khawp khanin an vel a, an vaw nasa hle a ni tih kha kan lo hre thei bawk a ni. Tichuan hei Meitei te karah pawh hian hei buaina hi a zual zel a, an lecture na an thusawi na ah te pawh nasa takin an inhnialna te pawh kan lo hmu zel a ni. Tichuan hei tun April thla hi Meitei ho tan chuanin an tlangkai thla hi a ni a. Tun April thla ah hianin tuna Thangching tlang kan tih leh Imphal bula Kopuru tlang kan tih hi hemi ah hianin Meitei ho mi tam tak an va lawn thin, an va kai chho thin a, an va inthawi thin a ni. Tichuan, vawiina chanchin kan lo hmuh danah chuanin Tun thla hi keini Meitei ho chu Thangching leh Koburu tlang kan kai a, kan va inthawi hun a ni a. Hemi atan hianin Central hnenah venghimtu sipai kan dil a, min pe lo mai thei a ni. Engpawh ni se, Kuki hovin min lo bei rawh se, engzah nge min thah ang? Keini pawhin ralthuam kan nei ve tho alawm. Tiin i an thu chhuah, an thu ziah te hmuh turin a awm bawk a ni. Tin, vawiin lamah khan thu thil pakhat kan han hriat theih dan chuanin tuna relief camp, Meitei relief camp atangin tlangval tleirawl pakhat ei leh in tur zawngin va lei turin dawr a va kal a, rawn kir leh lamah cycle a ti ding a, Zunram thiar tura a kawng sira han kal laiin chloroform in a hmai an hup sak a, nikhua hre lovin a awm a, a sana te a thil lei te bakah a cycle te pawh an lak sak a ni tih thu te kan lo hre bawk a ni. Khatiang khan Meitei te hi tunah hianin i anmahni chhungah pawh a buaina neuh neuh buaina neuh neuh hi a tam hle a ni tih kha kan han hre thei bawk a. Tin, hei tun hi mla MP inthlan hun a nih avangin an MP inthlanna tur chungchangah pawh hianin Meitei te hi mi paruk lai MP Tuna inner ah hian Meitei hian MP pakhat an nei thin a nih avangin hemi tur hian mi paruk an in candidate a. Hengte hi tuna a ram vai Bengal ho te chuan thuchhuah siamin flag pawh tar loh tur, vote campaign ah pawh au rinna hman loh tur tin in tinah lutin vote campaign tih loh tur chaw eikhawm te pawh tih loh tur an ti bawk a ni. Khatiang khan Meitei ho chanchin hi vawiin lamah pawh hriat turin a awm bawk a ni. Hei engtin nge ni zel dawn tih kan hre lo va, tunlai hian an ni pawh an fimkhur khawp mai a, an chanchin pawn lama miten an hriat tur hi nasa takin an inveng a ni tih erawh zawng a hriat theih a. Tin, Manung hutna tiin hei Thu sawi tlanna an nei thin a, Manung hutna tih awmzia chu a chhung lam pawh thlengin tih a chhungril pawh thlengin tihna a ni a, hengah te pawh hianin an politician te leh ramhnuai mite inkar inhriat thiam lohna thil tam tak a thleng a ni tih te pawh kan lo hre thei bawk a ni. Aw lehkha zawng kha vawiina Manipur ground report kan han pek thei te chu an ni a, Hmun tin leh ram tin a keini Zofate kan chenna hmun hrang hrangah te chuan Harsatna leh buaina hranpa a awm lo e tih kha vawiin atana report kan han pek thei te chu an ni mai e. Tuna MP election hi election a han zawh chuanin thil chi hrang hrang te awm turin rinhlelh a ni a. Chungte zingah chuan tunah hian National Naga People Front an tling emaw a lo nih palh chuan tuna indigenous tribal kan tih Manipur mi leh sa dik tak tih thu te pawh hi sawi rik a nih tawhin a rinawm lo va. Heng te zingah hian keini Zokuki te hming te pawh hi sawi rik a nih rin a awm tawh lo. Meitei leh Naga ho hi anmahni chauh hi Manipur rama mi leh sa dik tak tiin i anmahni hi an insawi a rinawm a. Tin, Birenan tribal unity hi tih keh tumin hemi hi issue lianpuiin a rawn kalpui ang tih te vel. Tin, chu bakah chuanin hei bjp ticket chungchangah pawh hianin sawi ana a hlawh nasa khawp mai a, tuna meitei te hian tuna outer Manipur-ah hian bjp ticket hi tumah hi an pe duh lo va, amaherawhchu NPF hi bjp chuan an support leh tlat a ni. Khatiang vel kha a nih avangin kan tan hianin NPF te pawh hi kan unau Naga ho hi lo support pawh ni ila kan tan hianin a him tak tak tur pawhin a rinawm lo tih a ni a. Tin chu mai bakah chuan tuna Outer Manipur-a candidate Alfred Kangam Arthur a nih pawh hianin Manipur inpumkhatna, Integrity of Manipur, kha kha tih keh a ni lovang a ti leh ta a. Chumi awmzia chu keini Zopuki ho hianin Superior Administration kan nei hi min rem tihpui lo tihna ang tluk kha a ni leh dawn a ni. Khang te avang khan tunah hian kan hma bak hi engtin nge ni ang tih hi ngaihtuah tul tak a ni. Alfred-a hian tunah hianin Naga ho hi mi pali MP election-ah hian an ding a. Tah hianin tuna Congress kan ticket a ding Alfred kan ngam Arthur-a hianin Manipur inpumkhatna tih keh a ni lovang a han tihna chhan pawh hi engdang ni lovin tuna Outer Manipur Constituency ti mai ila Outer Manipur Lok Sabha ah hianin tuna Meitei ho Thoubal District hi a tel ve a ni. Thoubal District hi Manipur District chhungah chuanin mi tamna District pakhat a ni ve a. Hemi Thoubal District chhungah hian ka hriat sual loh chuanin voter hi nuai hnih leh singa vel an awm a ni. Heng nuai hnih leh singa te vote hmuh a duh avang hianin a inbeisei avang hianin Meitei ho tih lungawina tura Manipur inpumkhatna tih keh a ni lovang tih a lo tang te pawh hi ni tura a ngaih theih bawk a ni. Khatiang kha a nih avangin tunah hianin a Congress a nih vang ringawtin keini Zokuki ho hian i Arthur hi vote pawh ni ila kan tana tuna kan kan um ber kan beisei ber Separate Administration hei hi chu min rem tihpui dawn lo tih hi he tun atang hianin a han hmuh theih a. Tin, NPF te hi anni pawh Kristian an ni a, kan Kristian puite tiin han vote pawh ni ila i Meitei bjp sorkar hian an support a ni tih kan hre thei a. Amaherawhchu tunah hianin i Meitei ho hi tribal in ni thei lovang tiin Etsum, All Tribal Student Union Manipur khanin an lo puang tawh a. Kha kha tunah hian NPF te leh NPF te hnenah hianin kha kha withdraw leh rawh u an ti a, amaherawhchu an withdraw duh chuang lo a ni tih kha kan lo hre thei bawk a ni. Khang te kha. I Manipur context ah chuan chanchin kan han hriat thei dan a ni e. Awle, a lawmawm lutuk e. Ka chanchin felfai takin report min an pek sak a, a lawmthu kan sawi e aw. Kan Awle, lawm lutuk awle, e. ka lawm e aw.